E Pu Hruai! Pu Hruai! Enge ni? Va buai awm ve. Nia hei sam tur a tam em alawm. Enge ni ta a? I va buai awm ve. Enge ni ta ngai vak vak a che? Aw i beng a chhet a ni lo mi? Tunge ti a? Khu in Ripa khu, Rina khu. Rin phakar a khu e. A thusawi hi awi tlak pakhat mah awm hleinem. Khaia le. Kei aia thlawh zau theih vang mai khuan e min hmu si deuh i ka khupa khu mai mai. Chuti maw? Niang chu mai mai. Ngaw rawh, vawiina a sam aia zau kan sampui ang che khawngaih che maw? Sampui lawk ila ni mai lo. Ha, sam ila ni mai lo. Hei, kan ti zo mai lawm ti hian. Nia, pathum han nih chuan hna pawh chak khawp mai a lawmawm hle mai. Hei, kan kal leh nghal angai sia maw? Aw, eng thu ah maw? Hei, hei hi hlawhfa lak nan hei lo hmang ve dawn nia. A ngai lo sin maw? Engmah tih theih kan nei bawk si lo a, kan kal leh mai angai dawn ni keini pawh. Hetianga pawisa thlawn in dawn tir ngawt hi enge awmzia ni ngai a? A thlawn a nih loh kha, tikhan in lo hmang ve dawn nia. A hei tak tak ah kan hma lawk a VC in than lo awm tur ah hian maw tah hian hei kan ding ve dawn a ni a, chu chu in vote hlu tak te min lo pek theih tak in tih thu ah ka rawn leng chho a, hei ka rawn hmu fuh hlauh che ni, a lawmawm khawp mai. A a nih tak chu mawle aw, hei i hrianga tunlai khawvel hi a bawlhhlawh tawh em em mai a. Sakawlh chhinchhiahna ni thei awm reng reng Aadhaar card leh Voter ID pawh kan nei reng reng hleinem, VC pawh kan thlang ve thei hleinem keini te chuan. In nei lo a maw? Voter ID pawh i nei lo a maw? Nei nang. A tir te khan sawi ta che.